voina chuan thil siam zinga huaisan le ro thap ber pola soithin uifawm chanchin kan en hawanga uifawm hi ama ai lian le ama beitu te po chhun cho a mang mai thin ran nung ania a huaisen em awang le hlau anei lo em awang hian fearless creatures tian ko po hi a in me hle ani a hmel ma te chu chuak pal ma se anin siam rem hmain rang takin a beizui nga la thiam em a uifawm hian a hmel ma te chu a chang thiam em a thingkunga le hmun rem laia te chuan a hmel ma te chu changin anin rin lo lain rang takin a bei thut thina uifawm hian a ril tram chuan ama an pui nge uifawm te po ein chawa a ring mai thina hei hian a ro thap zia le poisak anei lo zia atilang chiang viau awme a kemha pahnih chu a ral thuam thaber ni in a kemha pahnih a thil zum hriam tak hmang chuan a chaw tur chu hne le rang takin a man chat chat thina uifawm hi rawng chi hrang hrang awm ve bawk ma se an hlo awm danero a danglam tam viau hlawm lova uifawm hi rul te nen po in be fo thinin a chaklo zawka a tan hi soitur awm khat hle rul te po beya thatin chawa a ring mai thina hei hian hlau anei bik lo zia atilang chiang viau awme uifawm hian sazu te po a bei fo thina ama ai an len awang rengota hlau le zam mai chi ani lo wangin sazu te po thatin chawa a ring mai thin ani uifawm hi a huaisana ralbe a thiamin a cheranga hlau anei lo mai ni lovin a chak em a ama ai lian le ritdei sazu te po a khai lo thei ani uifawm hian sava te po a chang fo thina hunrem laia chuan sava te lo changin an lo kal hnai chuan rang takin a lo bei thut thina a kemha pahnih hriam tak le a hman thiam em chuan rang taka manin sava te po chaw a ringin a ei mai thina uifawm hian sa ei thei lo le ei du lo anei tlem hle ani hei wang hian uifawm hi universal predator tin an soi hial thin ani uifawm hma hian sava te po an him zawh lo mai baka ama an pui nge uifawm pui te po a ei mai thei thin awang hian uifawm hi khoi hmuna po awm se chawa a buai ngai lowa chu wang chuan a chak po a chak hle reng ani uifawm hian van borawaka lengvel thin sava te mai ni lovin khomuala khosachi rul le sazu te po chawa ring vek theya chu chau ni lovin uifawm hian tuya chengchi sangha te po a pel thei veka sangha te po manin chawa a ring thei vek ani chung ta mai bak a chuan uifawm hian tuile khomuala cheng kop thei uchang te po a pel fo thina manin chawa a ring mai thin ani heng te atanga lang chiang em chu uifawm hian borawaka chengchi sava te tuya chengchi sangha te le khomuala chengchi rul le sazu te po a pel thiam em veka heng te tang ringot po hian uifawm hi ran nung dang te nena te khen chuan a special big zia le a danglam big zia chu a chiang viau awme uifawm atang hian mihring te pon hmelma beidan zirfo thinin kan hriat lar em brustia ngei po kha uifawm atang a inzir niin an soi hial thin ani tikhan uifawm chu eng ang ran nung chiang nge ni ti le eng ang thil siam chiang nge ani ti kan lo hreta a tunhma uifawm kan hriat thin dan ne nei nangem ti komena soyango ole tuna chuan uifawm hian hlau anei lo zia le fearless creatures tia ko a phu zia ti lan nan ama ai le tam taka lian zo te ne nanin be lai hian a top kan khar nge